Chhim lam Zoram People's Movement, zpm, hotupa ber tia an sawi mai. Zpm Mizoram puma Vice President ni mek Rev. Doctor Thanzava hian tun hnai hian zpm-a Vice President a nihna hi bansan angin sawi a ni a. Chawmzil Official YouTube channel chuan amah be pawpin chawlhna hi a theh lut em tia kan zawhna chu a hun a indaih loh tak em avangin Chawlhna lehkha chu thla hnih thla thum liam ta vel atang khan a theh luh thu min hrilh. Zpm structure ah nihna ruattu chu zpm Val Upa Council an ni tih a sawi a. Anni hi lehkha theh luhna tur ber chu an ni mai awm e. Zpm Val Upa Council hian chawlh dilna a theh luh hi lehkha a chhangin an pawm loh thu leh a nihna chelh chu la chelh chhunzawm zel turin an tih angin A nihna chelh mek chu hun nei lo hle mah se chelh chhunzawm a rem ti ta zawk a. Ama hnen atang ngeia kan zawhna leh a chhahna te hi i ngaithla ila. Zawhna zawhnawn ang lek leka ngaihthei te a awm in lo ti mai thei a. Zawhna hi kan siam lawk sa a nih avangin thu dang sawi belhna remchanga Pu Thanzava hian a hman theih nan kan zawhna siam te kan zawt zo ta vek law law a ni. Aw ka pu chibai le. Aw chibai le aw. Aw ka pu chhim lama ZPM hotupa berin ZPM atangin bana a theh lut tih thawng social media lam atangin kan lo hria a. A sawitute hian an sawi huai viau mai a, hei hi thudik a ni em? A ni deuh hlek mahse a nih dana kha sawi fih a ngai a maw? Aw. Khami bana theh lut tih aimah khanin ZPM Vice President hi ka ni a, tihian hetah Mualpuia sikul Green Hill Public Sikul hi ka enkawl bawk a. Online a kan kal chhung zawng khan chuan chuti lutuk khan a buaithlak lo deuh a, tia sikul offline a kan han kal tawh hnu hianin a buaithlak riau a, tin tun hmaa ka right hand man min puitu ka fapa David-a kha an nu nen Chennai lama an awm ta daih si a, a buaithlak lutuk a, nihna pawimawh tak chelh si a, active theih loh kha a tha lo ve, mi kan dal mai mai ka aiawh tur lo ruat teh mai u ka ti deuh chauh a ni aw. E aw a nih chu. Aw. Chuanin mahni deuh atang khanin school enkawlna vela hun sen ral a tam avangin chu i sawi ang deuhin zpm Vice President atanga chawlh dilna i theh lut niin kan lo hria a, tuna i sawi ang chiah kha a ni ta. Chuanin chawlh dilna hi engtikah nge i theh luh a, tu hnenah nge theh luh a ni a, chuan aw. Ka khatiang a date neuh neuh kha ka hre tawh lem lo va, thla hnih thla thum vel kal ta khan nia nga maw? Tin, ka mi hriatah pawh khan an duh vak chuang lo va, hemi Vice President elected OB ruattu kha chu kan party structure ah hianin Val Upa Council a ni a. Chuvangin Val Upa Council President hnenah ka theh lut a, mahse an han ngaihtuah a, Secretary kha an rawn tir a, lehkha te nen a a remchang kan ti love, i thei ang tawk tawkin min lo tawiawm rih la tha kan ti a ni an ti a. Chuti deuh tho chuan hetah ka thawhpuite Office Bearer ho pawh khan An lo ti ve leh tho va, umm, kan thiante an lo leng a. A, chutiang anga min hrethiam thei dawn a nih te chuanin lo tawiawm reng chu kha chu ka hreh hauh hleinem, ka inthlahrung a, a, active thei si lo nihna pawimawh deuh chelh ve hi tha lo ka ti a, ka principle a kalh hrim hrim a, chuvanga ti mai chu nia ka nih ni ka ti a, ka hrilhfiah hlawm a maw. A tichuanin tunah chuan ka telpui tho a, ka hman chang changin kha kha kan dinhmun a ni aw. A nih chu. Chuanin i chawlhdilna hi pawm a ni em? Zpm lam hian an ngaihtuah tawh em? Khawngaih a min hrilh theih chuan. An ngaihtuah a, an pawm lova lehkhain chumi chungchang thu pawh chu min rawn hrilh tawh a. Chumi min rawn hrilhna a zarah chuan a nia, tuna ka rawn sawi tak ang khan e, chutiang a inti a nih te chuanin kan tin ang tawk tawkin kan lo tel veng a ni mai lawm a le. Ka tih tak a ni aw. Chhim lam zpm hotupa ber tih hian an sawi fo che a, tunah hian a nihna ang zawngin eng nge i chelh ber hi min hrilh thei em le? Tunah hian hemi zpm pumpuiah hianin Vice President kan awm a, chung zinga pakhat chu ka ni ve ni aw. Zpm organizational structure hi Keima chawlh dilna leh khatiang lam thil thu ni lovah khan ka sawi kai hlek duh a hi chu corporate leadership support tu deuh mai hi ka ni hrim hrim a, chu chu Kohhrana kan kalphung hi a ni a. Mizoram leadership ah hianin Presbyterian Kohhranah hian lal an awm lo. A lal chu committee a ni mai, leadership hi corporate leadership a ni a, a function tha ber hian ka hre tlat a, rei tak ka zir tawhna atang hianin chuvangin zpm ah pawh hian corporate leadership hi kalpui a intluk tlang a, rel hova tih ho hi Ka principle hi a ni ve hrim hrim a, chuta mi kan lo active thei lova kan responsibility te kan carry on thei lo a nih chuan midangin an tih ve mai a kha. A tha ka tih dan zawng hi chu a ni ve hrim hrim mai. A chu chu kan belh chha deuh duh mai mai a nih chu aw. A tha lutuk. Okay. Kan hriat theuh angin Serchhipa by election neih a nih tum khan i thu leh hla sawi kha Zoram pumah a lar ve mai a. Pathian pawl leh Setana pawl tih i sawi khan in party chhungah inhnialna a thlen em? Sawi fuh lo, sawi fuh lo intihna i nei em? A, sawi fuh lo intihna pawh ka nei hran lo. A tawngkam kha a khami a Setana pawl leh Pathian pawl tih ang chin chiah a lak khan chuanin I a buluk deuh tih theih a ni ang a, mahse khi analysis ah hian chuanin a ni chuang lo. I chatuanin Setana pawl an ni reng ang tih pawh ka tihna pawh a ni chuang hek lo va. Kan thil tih, kan action reng reng keimah a conscience ngei pawhin a dik lo a ka hiat ka tih luih tlat hianin Pathian thu ni theiin ka hre tlat lo mai a. Thil dang ka sawi thei lova, Pu Lalduhawma bantir a nihna chungchangah khan a bantirtute pawhin an chhia leh thahriatna thiang tak atangin thil sawi sela chuanin dik lo an ti tlat a ni. Dik lo an tih kha an ti lui tho tho va, kha tak kha khawvel history-ah ram a kal sualna te, ten lal an kal sualna te a ni a, kan chhia leh thahriatna thiang tak pawhin a min permit lo kan tih dih luih tlat hian chuan dik ka ti thei lo reng reng a, chuvangin khatiang ang kan tih duh a nih chuan a Satan khat a ni ka ti a ni, Satan a lo chuan an ti lovang ka ti tlat mai a. Keia chhui dan hrim hrim ah hian chuanin Pathian thu atang pawhin ngun taka han thlir vang vang hian a dik ka ti thei lo va, kha kha chu Setana thil a ni hrim hrim mai ka tihna a ni aw. Zpm party chhunga Reverend Te Thanzava chu Chief Ministerial candidate atan a tha ang tih thawm a awm leh viau hnuin buaina in nei em? Engmah kan nei lo. E, enge ni, kei a thlir ve dan chuanin Kohhranah theihtawpin ka thawk a, tin Theological College-ah ka zirtir lai pawhin theihtawpin ka thawk a, Asian Pacific Baptist Federation-ah te, Baptist World Alliance-ah te kan involve a. Khang zawng zawng ka tih tawh hnuah ka tui zawng ber leh ka duh ber, Sikul Mizoram Education Address turin hma ka la a, a dang nihna awh hi pakhat mah pawh ka nei lova, mahse thil pakhat ka duh tlat a hi chu change siam hi ka duh a ni. E tribal ho hianin lal rei te hi kan tlin lo reng reng. Tun hma kan pi leh kan pu atanga raja nei ve ngai lo, lal lal tak tak pawh ni lova chief min tihsak mai mai a British ho khan. Khatiang ang nei hnam kha kan ni a, kan han lal rei a, kan thiam loh zia chu kan hre vek mai, i hre reng nang pawhin kum sawm kan lal chuanin kan hausa lutuk zel mai ang chi te hi rorel dan dik a ni lo reng reng. Chuvangin change hi kan mamawh tlat thin ka ti a. Chuvangin rorel thin party pawh rorel thin mimala pawh hi keini tun din hmun atan hian chuan in change in change hi kan thim tawk lek a lo la nih hi tih hi ka ngaihdan nghel nghet tak a ni aw. Aw, Pu Lalduhawma hianin Chief Ministerial Candidate chu amah kian mai turin thurawn a pe che niin kan hria a, a dik reng em? A, ka chungte phei chu umm han sawi ho na pawh hianin khatiang min rawn ai mah khanin e an tlang takin a tir atanga politica ka luh dawn pawh hianin e ka sawi tlang hmiah Chief Minister nih hi ka tum lo, Part leadership nih pawh chu ka tum hek lo. Hlim takin, phur takin Congress rorel chhung zawng khanin ka support a. Education Commission ah te, Planning Board ah te thil pawimawh tak takah hlim takin kan thawk ho va. Amaherawhchu i a tawk tawh rih. Change a ngai a ni tih avanga zpm han din chho kha kan ni a. Chuvangin a tir atang hian ka tum lo sa hrim hrim a. Ani pawh hian mi a sawipui hek lo va, kha kha kan kal dan a ni mai. Tin, amaherawhchu leadership ah chuanin Chief Minister lal lung neih hi chu tih reh theih hi ka duh hrim hrim a, amah Pu Dua pawh ka hrilh tlang a, keini leadership hi chu corporate leadership a ni tur a ni ka ti tlat a, amah pawh hi tia mal vawrh vak hi ka duh chuang lo. Umm aw chu chu ka thlir dan a ni deuh mai a. Umm zawhna tawp ber atan i chanchin hian sawi a hlawh thei hle mai a, hetianga tun hnaia an sawi ve an sawi ve ta hluai mai hi enge a chhan ni thei a i ngaih? Aw enge ni mihring ka kan thil tih dan leh hmalak dan hi a in ang lo deuh theuh a, Keimah ka inhmuh ve dan leh ka hmalo lak tawhna zawng zawngah pawh hianin thil initiative titute zinga mi hi ka ni fo mai. Chuvangin thil when something gone wrong, thil a dik lova a change na tura voice emaw han nei a, na taka han tih reng reng hian chuanin mi hian an react ngei ngei a, sawi hi a hlawh ngei ngei a, a man pawh hi pek a ngai a. Keimah aia nasa zawk a sawi leh khatiang ang cause a bei thin kha tam tak an awm in ka ring a. Chu chu a ni mai, e Pathian ina min kohna zawn leh kan hmalak duh dana thu a niin ka hria aw. Kan lawm hle mai, kan zawhna te min chhan sak a, i hun i buai em em laiin kan rawn bia che a, kan lawm tak meuh meuh a ni. Ka sawi duh tak min rawn sawi tir a, ka lawm lutuk aw, ka lawm e. Kan lawm lutuk aw. Okay, thank you, ka lawm e aw.